ama sain chi bai le vek u ni zan khan vur alo tladon ti kha in chili vel ti kha karon soya in chili atlak le atlak lo chia chu ka shalo ma se ni zana vur tla chu amoi khop maya tlem kalo share ve lo kang cheu hei zing ania zing dar som pakhat khi hi thona sa ma se ni zana kan vur nei hi powder antinia ai amoi lu tu ka hei kan thingkung vel hi ka han en tir ve lo kang cheu akwe hi kan latify lova ti hian kan far thinga te hian hei om chiai maya amoi khop maya amai ro chu khia thot na sa chuan heng vur hi ka soi ang khan powdery snow an tia khia na chuan in an la thave kang hei han en ula amoi tak takania ti hian kan khovel chu vura han tlak meu chuanin kan var vek maya kan reindeer te po hei akhu a he la hianin ki ni lo chuak dona amai ro chu khwa hi avot em a thanglama tang hianin kan langa kongpui khu sarkarin anron defy to a ke ni hi kan driveway hi kan latify angai do na ni hei tam tak chu thing trangsi na mi vur te ho vur hi chu an khi thota wangin an tlazo to khu kan then omte in po thing thlasika chuan atla konga kan va pu ve theini ni puya chuan ka subscriber tam tak te chuanin summer vela kan helai kan driveway kan tim enge ni kan grass te kha han ngai to ula kan khovela dan zia chu sikle sain kan om dan ati idang lam zia hi asiat tak meu ani ti hian hei ke ni po kan tu te last te ten run te weekend an lo kala kan la ti fayanga nakina swa dur nen a snow blower kan nei ve chi alowa chu wang chuanin kan latify ve ang chu hei hi kan in malam ania classic word la khian chuanin ke ni tan chuanin kal chuan na chi hi ni lo thina kan veng te hi kongpui atanga hlat deu wang hianin kan veng hi anron kong hi ti meng anron ti fai harbik an ni thina chu wang chuan kan chuak mai theilo thina ni tin vur tlaka a temperature a drop down te phei chuan vur tam tak hi vur hetiang snow hi sangada na vur angti vur ice tak taka chang thina chu wang chuan a hlom em a chua ngam chi po ni lo ni ti hian hela hian vur atam deuh phei chuan kan tu ten hela hianin snowboarding te an nei thina ral khata kan ina tanga hlalo vak lo a hianin rel konga oma tin highway om boka a then chuan a background a chuan a rin shemei thei poni se kum tam tak helai om ma ila vura lo tlak hian chuanin amoi hi kan ti em zela ngaya kan nei e po ti la vur tla moi bik te hi lo om thina ni zana vur tla te po amoi bik em ani hei kan decoration kan la zo chia lowa kan chunjam theng em ti po a hriat lo ni ole in hnung lampang ka local puyang chaw ka sanga dil te ka sanga te po an la dam emang chumo ice melt nakha khol te hi ka da chu wang chuanin
snow oma engen ya vurtlin lo na turin kada chu iva enang ule kanin nung lampang tuna kalo kalpu yang cheu kan in nung lam ve thung hei hi kan thingkung mawi ve ta kan ya hei then chu vur tla kha thin a lo chem zo to boka i honi se nakina hei in chili chu atling lo deuh hlek mai theya hei in muang hian hei helai tang hian chiar taila in chi khat in chi thum ve la nyang karin dan chuanin in chili tling chia lo mai thei Huan in chi thum vel chu ni chu hei kan in nung lampang te pawh hi ka Huan te pawh khi lai khianin kan blueberry te pawh hei a khat vorina khata ma se hei lapua ang deuh hi nia an moi chiai khop mai hi ka blueberry sau khan nia he ta hianin ka antram te chu vorina khu chiang hle mai an thiang nge thi lawang chu ka hrelowa vur hi omlo huna chuan an thi an ron chuak le mai tura ka ngaya tin hi kan in nung lampang atanga landan kan then om te far hi a snow hian chuanin a mawi thei em a hei kan gazebo te pawh vurin a khat tlat ani tuna hianin ngeni kan Huan lampang te phei chu en tur loi pawh om lo nga vurin kan khat ve kani hei kan in nung lampang ania kan veranda te pawh khu kan lei kan nge ni kan bag deck te pawh khu nakina ti fai ngai nga helai hi kan stage te ve chang kan han zai ve na kha ania summer laya kan khom dan le tuna kan khom dan chu inang lo le mai thinga hianin vuran han be hian an moi em a chuwang chuanin hei alak mo velo te tan camera nge in kan ron la hei kan sawa choda na te po hei an khat lek luk mai khi lama khianin ka winter berries te anya khi an moi tuna khianin an vur ne na an han dunia hei amoy khop mai hei an moi vong ni hi ka sangha bel chong lampang khu a then chu a vur tlinga ma se ka seng khan hilai hianin vur ti the icer ka da chu chuanin ati voting lawanga hei chulai ku chulai tui pui ko ofang ka tia hei ka lo of man lo kan zina wangin hei ti vel khu kan ni tin ka Huan lampang te ka Huan te pawh hianin mani khanin an tram te kan ching ve le amai ro chu enge kan anang ka shalo le a thi vek mai theya aron chaw le mai thei bokan khongai thla khop mai nakuma chuanin raised bed pakhat pahnih pathum pali ka da bela a lei chaw ngai lavin chu wang chuanin azia om don ani hei ka Huan te ni hi le tu na chuanin
ai nang lo te teru khovel hi mizo la chuanin la pakhata vur ai po in kalo war zo ka nge ti kham kha karon nei to achwa ka engtin nge vur aya var kan sual na pathianin ati var thei dan tur kha mishing te ngai to chuanin mishing te thin lo chuan om thiam lo ni hei in huang hian hei vur hi avar maya tun a hian ni om lowa avar em pona lang lo mai thea vur atla ka ni en phei chuanin avar lu tuka mithi amen ngam lowa sunglass bun te ngai ni entinan thita vur kan tu ten vur tolna an kal phei chuan sunglass bun lo chuanin ati chi lo ani mizo te hianin kan imagination hi vur ai po in kalo var zo ke anti kha karel ro ran awa chu kan sei le lo kan hi chu kan var pathian thil ti theina chu amakin aro puya mi sing ten kan ngai tua phak pa kha kan na se ke pon mi ta pu ngai lo benga hriat ngai lo tiang khan vur aya varin kan sual na te lalpan min la sil fai don ni ti ka han ngai to hian aro pui ka tin eng pon ni se kha te kha kalo share ve thei cheu chu ni ya heng vur a tlak te hian pathian ro pui na vek pathian ti thil ti thei na vek ka ni ti aron chiang le zwala ni ka subscriber te ne na lom thu ka lo soi du le lo like in lo comment in lo pe ya ka lom em ani ka channel te lo subscribe in lo like zel do ne ya kan lom em in chunga thank you so much and God bless